chu wang chuan ei tuna Pakistan na hawin in ka hai anon bo chia chuang chuang in ka ble chan chu ni deuh te to me ya thil kan ngai to tur chu khovel ha boina ron thleng chho me khi nali suan mathaya zia ka zirtir ten i local le don sign eng tin nge kan huang an ti khan tu na thil thleng lai me tu hi lo sil lok te to ni sang mi le som ni le pangal liam ta a khan in ti tiang khang chawa khan chawang chuan in hei tu na hi ron thleng tak tak takale Mizoram phei chu hei lir hing in min hual na sa a in do ramin min hual char char boka eng ti nge Mizoram a hin thong lai vir in zial lut in Mizoram a hin ron bir ve chat don ti kan shelo chawang chuan in kan film khur pathian ne na kain kol tir tam kan thong try na sat te pongai khop mai pathian in Mizoram chu a point kheng ve te se a warning ka penem to a ka khongai na kalan tir rei to a an om dan kholo te ro an sim chuang lova thunu nan ngai ve deu ni ati a lalpan yes ya phalna permission he leilung chevel ne na hina pek ve chuan emo he ramsang le ramsang in do theidin hun kara ke ni lo tazep ve a hian pathian in yes ati hun hi Mizoram hina ngak ve mai ni pathian permission che kan ngak to kan pastor chonate pastor sai khumate in larna mu ang tikha ataka thleng tur ani ngai chon thleng tur hian kan chevel athil thleng mek hian aron tidik tur hian min hual vel vek to chuang chuanin kan film khur angai em ani tikha kan soidu ani ale ka phone hi ei ka yang lo do na 4% chi om to me ya ka du to ni ka life hi zavain mang tha mut tui choi tui vek pot mai ule bye bye pot ku o